thir tu te in Vawiin lali Isua min chibai kabu ka chu pathian thu kan ngai tu hawata na kan thlan chu chanchin tha chuan abung sawm panga chang sawm paruk thu hi ania kan chia range chuan abung sawm panga chang sawm paruk Nangni'N mi thlang lo keiman ka thlang zawk chewa vara tu le in ra reng turin karuat boka cheu ka hminga pahnian a indi la piang a pek na tur cheuin Nangni'N mi thlang lo ti thu hmangin pathian thu ngai tu ho kan tum don ani a thu kan chia telal panmal min som sakro se amen mi pakhatin huana siama chura chuan theira chi sang kha aphuna inang lo tak takania then chu theite a then chu thaite ania chura chuan a then chuan thura a then chun ala a then te chu an thluma a then khat phei chu a tuina em han ei por hiat lo te hrisel si te po a phun treu mai ni a thil phun te chuan huan nei tu pa chu an thlang lova huan nei tu pa chuan a phun ho kha a thlang ani an ra a ei turin midang ten an ei turin te chuan an ra theina turin tuite lei tha te na chom thin ani voina hian kan thupe tan kan thlan tak po hi chu chuani Nangni'N mi thlang lo keiman ka thlang cheu lali suan ati hi ani ra chua soitur nei mia lova dananga rong bol thin te kan tam hle maya chan vo ti tura kan ni chuan kan ti lui theizel mai ni har sa de wanga kan ti po hi engtin tin mo kan ti kan ti lui ram zel thei maya chu tiang chuan chan vo kan nei chuan ra a chuang em po ngai tua lem lovin mi te tan malu som na ni ngem ti po ngai tua lem lovin dan ang hian kan ti fo thina ma se chu chuan ra ero a chua lu tuk thin lo ani voini a hian Christian piang thar ti dona ra nei mia si lo ma se Christian na ero tan ve em si pathian ta na ti ai chuan ma ni ta na thok na sa zok ma ni ta na ti na sa zok te kan ni a voini a hian kan in enfia a tul khop mai ma ni tan hian nge ka thok na sa ta min thang tu lali Isua tan ka thok na sa zok in ngai tua tura tam hleng ka ria lali Isua Krista hi kan nun na tan kan dua vanram kan lunan kan dua lali Isua hi kan hrisel nan te kan dam nan ti kan du em ani amai ro chu lali Isua tan nun let ve na lam ro chu kan ta cham em si ani voinin mal som na kan don theina turin lali Isua Krista chu kan dua kan thanga kalalani ka chandam tu ni kan tia ma se he kan nunina chu Isua tan nun chua ve pek let ve tur anei tur hun alo thlen chia chuan lali Isua tan ai chon mani tan bok kan nung le thin in fi atul khop mai voini a hian van nei big ne kan sia tam tak te hi chu an thora an seng ania van nei kan lo tiang ngot thi chu ani na ni lovani mitam tak kan van nei ta lo big riau le kan chana chem em reng hi chu han chut wang tai la chuan kan tura kan seng chu alo ni zel ni mitam tak ki chu kan ni turang ai ma hian kan in muniama thei ve lo ni in riana tam tak po hi kan ne heng zong kain muniam chante thei ve lo ni kan in riat chante po eng dang wang ani lova kan tha chiat wang le kan pe lo wang ani fo mai ni mi van nei kan ti te hi eng wanga van nei fo ngen ni kan ti chuan eng dang wang ani lova an tai mak ra kha an seng ani zo kani pathian min kauna le min da na hi ke ni chuan kan ngai sak lo em maya pian thara tholom thoa Sunday school kalve chuan ato kan ti chu ni deu ber maya ma se hi pathian ina du to khau lo pian thar mai hi tok sela chuan voinia hian piang thara piang hi kan pian thar rual khan kan thingal zelanga wana ne na min soi zelang chumole ma se chu pathian thil tumani lova pathian hian helea hian ra chua mi ta na mal som na ni turin voinia hian min duani pathian in nangle ke hi kan than wang ni lovin amma in minon thangani ra chuak turin kan lolpa hian ke mani kal tanga ra hi atuma khovela hian nangle ke hi min man adua
kan ti thei ve ni lo ti che ni lo min siam tu berin kan ti thei ti khiat wangin he na hi kan kuta alo omani ti kanin sia ta poimo ni tin he thu nangnin mi thang lo ke man ka thang zo ka chu ti thu ti hi mi tam tak chuan chan dam na huanga kan seng lu ta ti khan chan dam na ka huap zau takin kan soi fo thina ma se he thu hian a soi tum tak chu lali suwa hian min than na ke manin kan than aya ama min than na zok chu rong bol turin ani ra chua turin min thang ani ti hi kan sia da poimo a chan dam na huanga a ke nin thang lo mai la ma min than chu na to kan ti liam ang kha he thu soi tum hi ani lovani ti hi kan sia da poimo ani ti chuan ra chuak tur chuan I suan min thanga ka thei ve lo ka thiam ve lo kan ti thei lo zong chulal I suan cross a calvary tlanga than thima alu ta ti khan thole na thale zual ne na lo thole a kan ti thei lo zong chu I suan a len vek to a I ti ve thei chu he khovela ra chuak turin pathianin kan thei ve to ni ti sia da wangin min thangani ka ngai tur thina matinge lali Isua hian kan pian tha rual anun thar kan nei rual hian min lak mai lo le anena vanrama min lak mai lo le he khovela sual na tam em sia adu lo zong ti tur tam em mai sia Isua hian anena min suai ngal mai zel selo chuanin anuam om mange vanram kai te poi kan tam om mange ti te hi ka ngai tur thina ma se chutia kain ngai tu lai tak chuan kan mangai tele min mangai tu te laga kan om dan le kan la kan om dan hi ka ngai tu a danglam takani tru voini hian mi puitling chin chu ko pui nei to thin te ve kan yanga nu pui pasal kan na nei lo ni puin ngai zong chu kan nei vek toina rino mani kan ngai zong te nu pui pasal te po ni sela eng wanga kan ta na hluem em nge an ni mi sang dai an ni sia chung ko sang dai an ni sia tha tu sang dai an ni sia eng wangin ngen hlut em eng dang wang ani lo khovela hian mi hring billion 8.2 chuang an oma kum sang ni som thum pasaria pe zon billion kuwa kan kai tong an ti chutiang khop chon mi hring hi an tamani chu billion 8.2 lai khan omani chung mi hring an om lai chuan nula tlangwal mel thatak tak fel tak hian tamlu tuk nang aya zai dam dai te khan tamlu tuk hausa dai zok te khan tamani ma se nang ma kha athang tat chei ko pui khan ingai zong khan inu pui pasal khan nang ma kha thang tat che I thavieu em ni midang ne na in te lo chuan I thavieu mai thei ma se midang ne na in te chia chuan ke ni aya tha hin lo tam em mai mel tha du om kanin ti em la hian ke ni ai mel tha ke ni ai pian fu chu mai poni lo ho sa deu te lo tam em me zai em te lo tam lu tuk me ni chu di chung chuan nang ma kha thang che ke ma hi min thanga abetu le rim tu nga ve lu tu ka sin lualan mai thei tu che po khan tamang ma se a thang tlat che chu wang chuan I ko pui kha itana hluem ani tro kan nu pui pasal te kan tan an hluem lo ni a chan chu eng dang wang ani lo khovela mi hring hei zat an oma mizo po hei zat an oma mizo heti zat nula tam tak veng tina nulan tam lutuk ai zolan tam lutuk mizoram puman tam lutuk chung kara nang a thang che keimin thang hi a hluem mai ni tro chu ani chudiang kara lo win uire san te lo in kop san te nom le thina ana tur je chu kan sa thiam phakher lo wanga mangai tu eng kim hlan phal tu ui nei mi lova ma ta na eng kim pe ka phallai lo in kop chura thak takani in chen na thena tual tha na hial te po in kop awang le ui re awang hena lo thleng chuak to ni a voinen ka soi tum tak chu lalpa hian eng kim hlan ral vekin kan ta na ron in pe a chu mangai na vor top chu hluem ema rul sen rual lawani pathian ta na hluem chu khovel moi na te khovel nom na te han che na hanin lilu ve pop thei ani reng la ya ama thanglet ve zok tu kha chu pathian ta ne na lo hlungoi ngoi mai ni ingai tu em
iko pui khai ta na hlut na chan chu mi tam tak khovelan omlaya nangma thang tlat che kha itana hlu em ani tru chu tiang che chuan pathian po hian nga tinge kan pian thar ve le hian a ne na min suai chongal mai lo kan ti chuan he le a hian ra chu turin min duwa mi te ta na nung turin min duwa chanchin thalar khelo te ta na chanchin thia tir turin la li suan min duwa chumi wang tak chuan lali Isua hian khovela hian min da ani ra chu turin ma se chu khovela chuan kan oma khovel moina tam em mai sia hlim na tura tam lutuk chen tura tam lutuk ma se chutiang khovela chuan kan om laya lali Isua thang tlat tu lali Isua ta na nun tlat du mi chu lali Isua ta na lo hlu em lalpa ta na lo hlu em chu lalpa hian a theng hil ngai lovani he khovel moi taka hian a mai than tlat na kha atan hian lo moi em mai ni khovela hian atana ra chuak turin pathian in adu chea ama chu thang led ve turin min du ani pathian tan hian kan hlu o masin o tro keini planet pakhata cheng ve mai te tan hian engkim siam tu khana nun naron pe a ti luina ni mia lovin kan du than na te nga ka pathian mewin hetianga min ngai sak le kan du than na te a za em mai chu ama ka pathian tom zia alang cheng ani pathian hian ti luina in eng ma tingai lo ama thang lo tu te ro chuna kila chuan an van doi thungang hrem mun kan kalo na tur hian pathian in a ti thei zong chulon ti zo vek to a heti chunga hrem mun ila kalani chuan le pathian thiam lo ni to lovin I thiam lo ni to hrem mun I lu lo na turin pathian in a fopamal nei chun khovela ron pe to a chu foparing tu te chu chan damin an om don nei chu de chunga hrem mun kan la kalani chuan pathian tu man kan dem thei to lovang pathian hian ati tur zong ati veka voinin idu thanna anga ani lali suain min chandam 5 kan dil ru kan taksa le tharau te ti chuan a chandam fa le chuan he leilunga hian chan chin tha chu khila nam tinami te thilsiam zong te na puang turin lali suan min ti ni Isua hian keimania hian ra chu atuma chuwangin Nangni'N mi thang lo keiman ka thang zo ka chu vara tu le in ra om reng turin karuan buka chewati ra chua tur chuan tharau thiang lima poimo zirtir te po kha lali Isua van lon dona khan thu cha ro pui taka soe chu khovel zong kalula hilsiam zong ne na chanchin thar hil ro chanchin thar hil tur thu peto ma selali Isua ne dingeti Jerusalem khwa cho san su pa thil tiam lo thleng ka ngak ro ati zirti te khan chanchin thara tamle zuala an shil theina tur chuan poimo em su tharau thiang lim khani a tharau thiang lim lo thlen meu chuan ani nge ya khan mi sang thumin an lo bel sa mi som pani or khan ra an van chuan sa andu le ka mi sang an lai an lo ni ta pathian rong bol turin voinia hian in sit ani mai the ma se voina hian pathian in nangma kha rong bol turin a thang chea tharau thiang limin ati chak don che ni vara turin pathian hian min thang ani nangma choni theilo ti kha chiang khop mai chuwangin ti hian a soi kha jona bung som panga changlia keima om reng ro u keipo nangma nia kom rengang beng chu grape suya om reng lo chuan a maina ra theilo wang bukin nangni po keimain om reng lo chuan in ra theilo wang ra chuate du ngot mai la kan theilo pathian rong bol te thalo ti kan om ni tu man thalo kan ti lo ma se ke pe ne ro chu har em mai ni hi ko than program atel te tha kan ti ve kalom ko than program pia lama rong bol a pen chu te tha kan ti ve ma se kan pen chuak theilo 14 Isua nge na kanin zom reng lo chona ra chu theilo eng tin nge ama chuan kan om rengang a formula chu hote rin na hi lali Isua om reng na chone keima om reng ro uan tia eng tin nge ma chuan kan om rengang rin na mangin voini a jom mitam ber hi chuan rin na kan ti kan khefia lo ang khop mai rin na hi hria thiema pom mai hiani lova rin na chu in pek na ni Isua kebula in surrender na ka tomelal pa inena karon in pe
ti na hi rin na chu ni kan taksa poi kan ta kan duanga piang ti mai zel ni to lovin he taksa poi lalpa ta kan nun poin lalpa ta kan thi poin lalpa ta chu rin na ni voinia rin na kan ti ve rin na kan nei kan ti ve te po hi ma ni du zong ti reng chung sia rin na nei kan in tia adik lovani ma ni du zong ot ti ni to lo kan pe wang le kan chak wang em po ni lova pathian ta na ti kham sham na nun nei te hi ama om rin na mi te an ni ti hi i riang u voinia hian mi tam tak hian ke ni te po hi rong bol ten kan kal thina trong trai ten kan nei thina bia kina te hian mi hian chak em reng tura the min nga ya ma se kan chak wang ani lo kan pe le kan phur wang rong bol kal kan ni lo lalpa rin na ama ne na in pek na wangin rong bol na kan ti tura ni wanga ti ve mai chau kan ni in khom te mi hian an pe wanga in khom zian lo ni reng le ne lalpa rong bol hi an pe wanga lo tian ni big le ne rin na an dina lali suan oma wangin an ti tur alo ni ta zo kan ni ama lo vineng ma kan ti thelo ni ti in kha chiang phot ila Isua tel lovati tum kan nga lutuk te adik lovani tro Isua tel lovati tum kan nga lutuk hian voine na to pa chon kan be donga ka depress kan tileti khan lungai na vor to pa kanong le Isua nen hian chang dun phot mai la hlo cham poi hlo na ni lova lo sani lova hle pani Isua nen na chang dun chuan mi chuan hlo na poi hle pan lo chiar mai thina ni Isua tel lovati tum nga lutuk te hi unau tu isim tiang kan ni tin ezon na konga te po hian Isua tel lova be vak tum te hi isim tiang tin garil ro ka veile em pakha chu tun lai khovela hian kan zoram dung le wang te an thirila kan ril ru kan ber chu eng tin nge ezon na kan thoang eng tin nge chu mi chu kan tiang tin nge civil service ak hian ka tlin ve thiang tilo khang chi sang kha central service mi eng tin nge kan nei thiang ti te kan ngai tu ani chumi mang chuan pathian thu kan du dan in kan khil fia pathian thu kan du dan angin kan soi thina ma se voinian ka soi du chu pathian thu hi khatiang mai man turinova pathian thu ani na takzir phalsi lo hian kan ezon na ne na mil tir phe te kan tuma kan ngai dan ne na mil tir phe te kan tuma adik lo voinian pathian thu chu pathian thu hi ni thu angin pathian chu kal thin kan ngai dan anga pathian thu shil fia te tum lovila nun pui te hi tum lovila Isua nen hian ti zelila pathian thu te poi ni na ang tak zir chuak thei turin in bo seila thani ko ran roi tu ma sa Saint Augustine na chuan thumak deuh mai ti ana soi pathian mangai la I du duin omro alo tia amak mel khop mai hi ka ti ka khiat ti chuan ma se lo mak san mi lo pathian mangai tu chuan pathian a mangai awangin pathian du zong thil thal hi alo ti thi I mangai em I ko pui tan khan adu lo zong ni tin ti chu har sa ve khopang an du zong kha kan ngai tu thin ani tru nu le pa te u in fa te poi in mangai awangin ani kha chom me te in le saka in siam sak thin ni nu pakhat chuan chom me kuang ko hi tui ka ti khop mai ati kalea ma se ka fa ten min pui du si lo fa kalei to ngai lo an du zong li leila fu ber mai atia ka ngai tu lo khanu khan inga tinge achom he du ber po kha a lei to lo thei kan ti chuan a fa te mangai na wangani voini nu na tu pathian mangai na kan ti po hian min pathian mangai phot chuan adu zong he lo thak danglam thina adu zong tak poi pathian du lo zong ani chuan min lo kal san thei thina ni voina hian pathian rong bol tu hian te in tiam thiam na nei lo in tiam izirve shama pathian rong bol dai te chukan lo tiang voina hian pathian hian kan ni tina kan om na mun chewa hian arong bol turin a thang che nangmani thang lo amma in a thang che in chunga khan pathian rong bol turin pathian in a thang che in a tho na muna khan pathian in arong bol na thok turin a thang che ni pathian rong bol na hi kan bulami te ta na kan mi hring pui te ne na kan che chu hi pathian rong bol na ni chudiang zelin kan mi hring pui te
ne na kan tia mi te ta na mal som na kan ni hi pathian ta na ni ti hi kan sia da poimo vara tu le in ra reng turin karua ta cheumin tia pathian ta na ni tin hun manga arong bol na da poimo bera ni tin dar kar tin ra chuareng turin min duani luka bung som pathuma khan thepui kung thekin thu khalal Isua na soya thepui ra khamwa dua kum thum chung huan nei tu pa khana Vena ma se lo ra ngai reng lova kid ro muna o renga nokani antia ma se huan en kol tu pa chuan ti hena lo soini kapu kumin chau hi kan en le rianga avel hi ka lai khuaranga leitha te ka vuranga ara lo chuan kan kit doni o atia voinia hian khongai na chuan voina hian ra chua turin min du amin soma hun min pe ni ra ngai lo te zu an kita meya an pai thirani chuwangin lali suan ra chuak turin ring tu te hi min du a kan velami te tan mal som na ni turin min du ani ira chua dan tul chu nang maril ru khan pathian in askya tirang se kan seve kani keima ni mi mal tin te kan ra chua dan tur ain ang lovani choti ruai ro chuan muang chan chiani to lo ra chua ngai lo te pe chu khongai na hun hian to pin ta ya nei chi na ni top chin anei chi na ni chuwangin Christian ena kanin som na chu ra kan chua chia hian kanin som lo ni jona bung som panga chang nia khan ka zom pui peng ra lo piang a pai thina ara apiang ati thiang lim thin ara tam le zual nan ara tha te chu ti thiang limin an oma an vela ron da dal tu piang te chu an sam faya anin ti thiang lim thin ani voinian ra chuak tur hian keima ni hi kanin ti thiang lim fo angai ni hebraya khan ti kan mu bung som pan hiya churi chuan chhum pui na sa tak ang kher tu ten min hual vela wangin min ti no ka piang le sol keima ni betla chu ida veng u atiani kha chuwang chuan voinia hian ti tur poimo tak kan neya kan ti tur chu engdang ani lo ra chuak turin lali suwa tanan nunga pen chuaka lali suwa rongbol turin voinen lalpan min thangani chumi kan rongbol thailo na min dal tu piang chu voinen in pai thaila in ti thiang limang u motore mo two wheeler khal tur te hian ra chuak ra chua hi lo har em mai lo ni hatro motor te kanan khala thin rim na tur hli mai tan lai te hian omani tro mi hetena non le pel thuak ka film khurlo zet min on le pela han thin rima han so ka han an khum mai te chak om thina ni ma se heng motor kan khalai ten kan ra hun tur takalo ni pian thar hi ngai khop mai motor khal tur te hian tro chung kwa om tanga in mil tang tur te hian ra chua hi ngai khop mai ra kan chua lo chon chung kwa te poi ein lung rual thei reng lo om ho reng thei lo thian ho te po hi ra kan chua lo chon om ho reng thei lo in ngai dam ton na rong in bol sak ton na chang lo chuan thian te kom reng thei reng lo mai lo ni ko ran ho te poi chu chuan ni ra kan chua lo chuan ko ran nun hinuam reng lo wa in khe na in khin na in na alo chuak wa thina ni chuan lali suan ke ni hi rna min thanga ra chuak turin min thanga ni kan thin rim bel laite kan chak bel laite kan ra hun tu kan lom bel laite kan ra hun tu rani voinia hian chutiang tu chuan nangnin mi thang lo keiman ka thang zo ka chu vara tu le in ra reng turin ka ruat boka chu ati chu ra chuan kan renga ngai ani kan du huna kalsan turin lo renga ra reng turin lali suan kini himin du ani englai chon englai po in a har mai thei ma se ho kan thei top choila lalpa tan hian kan nun ipelet veng u kan lalpa kan tana ain pek na zong kha chui le tila thir le tila amana tamlutu voinia hian ho kan ti ve thei to lalpa tan inung zelang u lalpana thumal min som sa se amen